Luis chu billionaire ni in Korea rama clothing company lian ber enkol tu le nei tu ni lai mek ani boka a na a chuan a tuina thiam em bok mi zong zong hlo ron ni in na to na hmuna po tu ma a hnaya anom thadu ngai lova agazen pakhat mari chuan Luis chu ron bia in Luis a ero chuanin ani chu a hmangai velo thule ama chu zuikwal reng to lo tur hian a shilve mak boka lelama ve thung ero chuan sili chu ron langin thingtlang kholian vaklova rethei takashing nun mangmek chu ania re vaklova chathafel chi api chu lopom vongin alo tra na saliani ruwa chu surcher cherin Luis chu meeting paimo tak nei tura chhuwa chu atuma an chialo pakhat chuan Luis hnena chuan kallo mai tura du thu aron chila thi nasataka thok mai theidin muna aom mek thu aron soi bokani ma se Luis chuanin an chialo pa thu soi chu ngai thadu lovin meeting aneina tur lampan chuna kalta thawa sili chu ron langle in Korea lama let le a una pa jon chhuwa chu alo tuma a una pa hnena api in mol aliam san to thu shil te po chu adu wang ani pakhat rela a chuan lai chuan a ep chia hian nu pakhat kum pove to lam tak hi a thove a chu nu pave to tak nu chuan sili hnena chuan adam lo thule tui alak sak theile theu tur thu chu azota ma se sili chu alet le nu chuan Peter nu chu alo om ta reng lo mai ni ti chu amua tin chu baka thuthenga ada abek po chu amuta hau lo mai bok kha Peter nu khan lo bumin athil na engkim abek chung ada zong chu alo ruk zo sak vek chu lo ni in sili chu aril ru a ha hle a ti dan thaber tur ni a shiada wangin police station lama chuna kalta a ma se police officer pa chuan ti thei eng man nei big lo thu in alo chang ani sin chu in thak le in tlangwal pakhat chunga chu aron langa ani hi Luis manager na thok lai ani bok chunga chuan nula pakhat hi alo indet pui meka an chua nuwa chuan nular thei tak silinen chuan anin tok ta junga hnera chuan ramhul dam doizor te chu leisak tur hian alo ngena aram hul dam doizor hote chu mu har samai tak vek te an ni ti chu junga po chuan alo shevia ma se aman tur asiat ve ang aitlom deya silin azora wang chuan jung chuan mak atilet ling jok hleni te chuan sili chuan athil ne engkim ruk sakani dan te chu shilin sum amamo to em wanga aman tur ang aitlom azwar tamai ani thu te chu asoi boka ti chuan jung chuanin sili ramhul dam doizor te chu dollar za chuan lei sakta a number te chu petel ngalin adang poisa pek langai za chu nedanga pek le theina na ati ani sili chuan khopui chunga chuan a una pa zon na chu a thok tranta a una pa alo jong ta kher te chu a in chirle rum thin ma se chu tia mi tam na zinga a una pa zonga awa vel na a chuan tlangwal pakhat wak vai ang tak chu a muta chu tlangwal in thuam dan te chu a una pa in thuam dan thin nen chuan in ang ati hle ni a una pa an hiala mote chu ati mana ma se reilo te nuwa chu pa le au nau pa te chu ani nang lo khul khwala ni ti chu a hatiam le ta thawani chu pa chu a ma akan soilan to Korea rama clothing company lian ber nai tu le billionaire ni bok Luis angai mai kha alo ni renga police station lama chuan sili chuan Luis chu a hruai phaya ani chuan a unau pa korang hak thu chu ashil Luis ero chuan police ta hena chuan athu soi chung chang chu eng ma shiat anei lo thu a soi ve tin chu mai baka ama chu chen in nei lo le asia na pum hlum hlo zawa tungi ani tak po tha chuak zo lo tu ani thu thleng chuan a in soya police te chuan ama kal zonga fin na tur eng man mu tak silawa chuan Luis chu an chhuwa le tange nge ma se sili chuan Luis chu aring hlel renga ala zui ve sel boka ma se atak taka po Luis chuan eng ma tha chuak zo lo ani reng si chanchin deng khong la shil hei tur asiat nu meu chuan Luis api chu damdoin lama hruai phei ngal rok ani adin mun po atha zok lo hle ani a chan chu atupa chu thito ang an shia da wang ani Luis chu sili chuan akianga chuna omtir ve zela a chan po konglai hnut chi akal san top kha angai tu ave de uwang ani Luis apo in nirelo te hnuwa chuan ka shiat na te po hi ka nei let li ang ti in alawin tiam ve boka sili chuan Luis chu leina dena khongai hle ei tur te chu alei sak thina a hna thona mun po na lo ngak ri mai tur ten acha thin bokani
chu Silit na thona mun chu Luis ate company thau chu alo ni a Silit chuan muntify tu na athok mek bok chuta Luis chu an company security pakhat chuan in lo muin an how to pa ani ti shelo chuan an company atang hian alo pe chuaka Silit chuan Luis chu sauna chuan shwain ain bol fai tira tuna chuan a hmel dik tak po mu chian thei tu in a hmel te chu alo thavei reuh phian ani ti te a hmuta zela Luis chu faisar to in amhil de wanga Sili ero chuan poisa eng ma nei to silo wang chuan a ril ru chu a ha hle ani Luis chu mai mi ching reng chung chuan kong sira thuta mi ten kut thak noi nan an lo man then chu a kham to zia te alo soya Silit nena chu na shiat na anei let le ma lo zong chu ama ka san ngai lo tu rin angen bok adu ange in silipo chuan akal san lo tur thu chu alo tiam ve boka ama mi kha ngai tu achuakin junga number chu avakol ta ma se van doi thak de umai hian junga chuan in a coffee in tur chuan a phone chu lo le hu palin a phone chu athita mak maya silipo chuan junga chu abiak theilo pha ta bokani jungan a phone te asiam thatir nu chuan ramhul dam doi zuar nu khan alo la bemi alovani ti chu a hre chuak nu no a ma se a thona company a chuan Silit chu alo thok ve reng ani ti chu a hmu thuai bok Silipo chuan ama chu manager ani ti chu a hre thiam mai boka amak ti lutuk na lama chuan Silit chu chuata hian ni khoshelavin atluta tok mai lelama chuan Luis khanin ama ang thawai theive tlangwal pakhat nen hian alawin ko meka Luis chu a in chetia cheng ve mai tur hian alo som bok aleta poisa tlema zong be ve chau tur hian atiboka Luis chuan a thian parot na chu tha ati hlea Silit chu damdo ina chu nalo har chuak hlola akianga junga haloding reng chu a hmua dollar sangli lai mai chu Silit nena chuan a pe bokani chu a thai manza dik tak chu ania chutianga aman dik taka jungan alei sakta ka wang chuan Silit chuan junga hnena chuan lom thu asoi ngal mola ina a ho nu chuan Luis atan chuan ei tur alei sak nual bokani atuka chuan Luis anen chuan chuakin an bazar duna Luis chu thuam no alei sak bok Luis chuan Silit hnena chuan phone lei sak tur hian a dil ve roya Silipo chuan in lorem ti ve main Luis man tur phone chu alei sak ve ta mai bok Silit chu police station lama chuan kal le in a unau pa chu jon chu sak tur hian awangen top maya chuti mek lai chuan Marie le apa siona chu an lo langa ani hi Luis patea ania Luis chungchang te chu Marie le Sion te chuan an lo soiduna Siona chuan a car brake chiang lo cha bi chu Luis hnena pe in chumi hnulaka Luis chuan jet chual na ato pha ta khania hetianga ati na chan po Luis ate company chu amana nei thea chan a in rinwang ani Luis chuan silfen chung khunga ahming lawin tar chu amua Silit chuan chu ahmingani ti a thiam ve mai bok ahnua chuan Silit chu na thok tura in siamin a in thuam dan chu Luis adu zong ani chi alo nge akor ngonga chuan pangpar chu akil be saka na thok tura akal chuan na thok tudang te chuan Sili an mu chuan makti mel tak khian an lo endeu thapa Mr. Junga Khanin Silit chu munnok vel ti fai to lova office pa ngai na thok tura alo son chau to wang chuan ani atuk lia chuan Luis chuan TV lo lang mun magdang lam tak chu info in July mun chu a ma po atlo to nge nia a in shed thu a soi chuaka alu te chu ron na ngal watin a chau ti ti tamai Silit chuan in zan khotlei tuanin Luis chu vilina ngai chang reng boka Zingkara chuan Luis chuan in Silit nena chuan ahma zan lama a boy puin awang chuan lom thu asuya TV a Luis an apatia interview lai en nu angat phei chuan thil hriat chhuat tam tak anei pha ta Silit nena chuan a hnathona company a ama cha hroi tel ve turin le anina dik tak a hriat chhuat the nge ya abei sei thu asuya zana chuan Sili le Luis ate pani chuan zanri an ei duna Luis chuan Silit nena chuan poisa anei ve le a ei tur tam tak Silita na alei sak don thu chu a shil bok Silit chuan Luis chu company a chuan arwalin a hruai ve ta nge ya pona chuan ama chu aloi nga tir bok chuti lai chuan Mr. Junga Khanin Luis chu aron hua ma se Junga ero chuan an company a CEO na thok tu chu mai chana ala mu miau lo wang chuan Luis chu tu chiang ani alo hremai lova CEO na chuan in rala tang hian Junga le Luis ate lo in bia chu awa muta
rang taka in khal liam ngalin Luis chu thinrim na nasataka alaka puba la tura lo let le nge nia chuna ngai min nget mi a chui jena sang sang anei nu chuan Luis chu alo la thi tak lawani ti a chuak zui bok aya midang anau thireng zok hi alo ni a zara chuan sili chu akhua asiklua hlu maya Luis chuan in aboy pui ve char thung bok jinglama po sili haladam thatlo awang chuan company thleng chuan Luis chuan avatla a siona chuan nalo mfu le a Luis chuan ama chu siang point aum haulawa ti chuan apatia po chuan Luis chuan in asiat na a hlawani ti chu a thiam ve ta a chumi ani awang chuan Luis chu da bole non dan tura chuan ruah man thar siam le don ani Luis chuan sililaka jungan thatna a chualu tuka wang te chuan thik na alo nei lian hle maya chua chapa an ina chuan Mr. Junga chu ron kalin silitne na asiat lo tlangwala khosak pui maya wang te chuan a haw nge zui bok nen Luis chuan in silitne na chuan ama chu kalsan lo tur hin nge non le a silipo chuan ama Luis chu akalsan don haulo thu in nalo chang ve bok an pani po chuan ani telin anin po zual zel boka ni khat chu Luis chuan in to suala tok le ta hlau mai kar pakhat hianin ama chu aron sule noka chu kar khaltu chu tu dang ni lovin mari ngei kha alo ni a chutia Luis a muthu chu abar khei chiang hle ni turani a phuzuka ma se Luis chu na anei lo awang chuan silitne na kal turin mari chu akal san tangal nal nala silinen chuan re chungin damdoi lama chuan alawin entira Luis chuan ama awanga poisa tam takan khora lawang chuan nuam lo ati in ain thasung maya ma se sili chuan poisa ai chuan ama Luis chu apoi mojok de thu ashila mari chuan apa hena chuan Luis chungchang chu alo shilve a apa chu a hlau thongin azam chele hle ta bok afanu hena chuan Luis chuan in asia na hlau thu shilin Luis alo ki le thu chu an ro sum le thil nei engkim a ming nge ya au ma lo zong tu ma hena soi chuak lawa a thin lung phe ka wong thari tlat tur chuan atia mari po chuan aro sum du wang mai chawa Luis chu ngai na mangai der po alo ni ve shim bok nen sili chuan zungbun pakhat chu mu in adu zong tak chu alo ni hlau maya Luis chu sili ole du zong tak zungbun po leisak theilawa sum le pai har sat na ane awang chuan in thiam lovin anuam lo ati angreng hle a poisa thok chuak tura na tho ve nge chu atum ru hle ani ma se a ma na ruma lo tho ngai hlek lo wang chuan a chaw mai na lak vak lem lawa ma se eng tin emo nileng chuan thok tin lave thei main asum tho chu amang nge chuan siline na anei dun tur ei tur tam tak chu alei honga sili chu tuipui kama te hruai chuakin pheikhok tharate po alei sak bok in lama an hodon tre pa Luis chuan silitan pangpar lei sak tumin dora chuan akal koile loka ma se mi pako dum ha te chuan an lo hruai bo ta dei mai adu aya Luis a chhuarei tak ema wang chuan sili chuan in ngai tu in a thian pa hnena chuan a chil sheve ngal wata police lam chuan thil engkim chu lo shilin Luis pi assistant chuan ama chu lo mo ve in Luis ani na dik tak chu aron ti chiang ta a police lam te chuan in tuna chuan Luis chu an chung ko indik tak akir le to thu hi an lo shila athil shia chuan sili chu makati tir ngang mai Mr. Junga hena chuan vakal vatin engtinga luiale an how to pani bok chu shelo theizok nge ani chu awazota Mr. Junga chuan an company a thok tu dang te poina an CEO mail chu an la mu big lo thu in alo chang ani Luis chu ama man tu emokan ti te khanin api nen an lo hruai thleng chu lo ni in api chuan a chanchin engkim te chu alo shil nga veka alo let le mai te chu a oi lo hial zok thu le mumang ang me angai zok thu te chu alom lu tu ka wang chuan alo soi khal mola atupa chan non le alo lutuk nalama chuan Luis api chuan apin dana hian kal nana Luis po chuan muang changin a chiat na te po chu anei let ve bek tana ma se ni khashelo chuan a omri ani sili chuan chutia Luis an chung ko dik tek a mu le ta ka wang chuan a lom puin a hlim ve hle a ma se an lawin zui ve na sa to ema wang chuan ama khwar ruk na riau chu anei ve boka ma se hun le ni teliam zelin in belawa hun an mantak zela chuan a ma angreng chuan silipon Luis chu angai ven reng to big lawa
a thian pakhat soi hmanga tang chuan Luis chu mi hausa takan ni ti chu a hre chuak ta chumi ani awang chuan Luis pon ama anga hmeichhera theive tak chu a thlau thamaya po ai ngai nget ve mi ani ma se ana thok bang chu Luis chuanin pangpar keng chung hian lo ngak ran maya sili chuan makpo atila ding jok hliani Luis chuan a thian pa tan chuan thomhno tam takaron thon boka a chan chu ani chuan chena in turte alo pek wanga alom zialan tir nanani police officer pakhat chuan che chula thlenna hmuna CCTV camera footage vel chu a en chiang meka sili una pa te chuan Luis chu an su ani ti te a hre chuak zel car po chu an ruk sakani ti a hre chuak boka ma se van doi thak deuh maiin Luis jok chu thilavin sili una pa jok chuan anun na chan ta ani ti te an hrele ta zel bok mundanga chuan sili chu lungchet tak hian lo trap bora Luis chuan a unau pa chu rugru ani ti te chu a hre chok ang ti a hlau em bok chu wang chuan a hna atanga bana thelu tin an wang khua ngei chuan lamang le tin in nga nge atum ta zoka Luis chuan in apati hnena chuan engwanga anin adik tak chu a hma a anin hmu tum po a soilo nge ani chu azot phong mai apate a chuan ama Luis a nilawamo ati wangani thu ashila Luis chuan in sili chu akalta ani ti a hriat chuan hria om ati hlea sili omna azan chu a hnuwa zui ve ngalin sili te ina chuan a vakala ma se sili chuan alo lom hmel te chiam lo an pahnia in hmu zui zel lo chu an tana thil thave ve turani thu chu alo hril zoka lungnur takin Luis chu a let le ta an holama chuan che sual in thil engkim chu a hriat chhuwa pha ta hlau zoka sili una pa zok chu ama athi ani ti te a hre chuak bok amma misual rol hau sili una pa tel ve na tena karlak sak an tumlaya an khoina lutuk tur laka ta lo chan tu chu sili una pa bok alo ni a chu chuan shiom ati zol pha em bokani Luisan kong akan don chi atia chuan an ron suwa chu da chuan a hriat na chu a hlau ta hi lo ni Luis chu sili una pa thina mo phurtu a in ngai lung chatak chuna trap homa konga hian sili una pa nen chuan in fu le in anin ngala Luis chuan sili una pa chu akwa ngal thapa sili una pa chuan in achian te hne na po ama Luis kar chu rulo tura lo hnial tu zokani thu te asoi bok ti chuan Luis kar chu ama chuan khalin achian dang te po chu a phur ve boka che sual chhun zomin sili una pa chau chudam chuaka atanga Luis po chuan lungai na chhum jin cha tak chuanin ama chukian chan ve tel nia chuan a in shia sili chu a una pa thito anga alo ngei nen chuan dam takin anin tong le a sili po chu a una pa alo la dam rengani ti a hria chuan makati in alom le a Luis pa te po chuan Luis hnena chuan athil ti swal zong te chu soi chuakin tha atum reng wangani lo thu te asoya hliam te naw tor tira company a thunei na nei ve chau mai chu athil du ani thu asoi bok ti chuan Luis po in apatia chu angai dam felta a thian pa a ina omtir ve tu chu a driver a chorin in lian le zau zok chu a lei sak ngal boka anin hluya chuan sili chu somin zanri ai puili a e tur khuna an joyson chuan zungbun moi taklo in chopreng mai chu a hmuwa tin Luis chuan sili chu in nei puya hian som zui ngal boka ti chuan shopping king Luois serial pumpui atoi theang bera soina chu ti khan alo zota ni ka video te min lo thir sak thina wangin lom thu ka soya video hmunom tak nen lamang kan lo let le wat don nia